Blue Bayou Chapter 2 Ziaktu a hmangaih vailet khiangte. Rinte inkhaw lamah kawi neih theih dan i hria angem? Awmpuia'n a lo tih chuan ka tum bur a, Nu Eli zawt mai rawh thingtlang nula ve tho alawm a nih ka lo tih san a. Ka chhungte chu ka zawn tir thei anga mahse motor a inthawn a buaithlak riau a, tunlai hi suma service a awm lo an tiin ka hria a ti nuah nuah a. Engtin nge maw ka neih theih bik ang le? Tumah an inkawi bah ngai tawh bawk si lo. Kan thutna kan pan leh hnuah pawh Noeli te thian ho nen chuan an la ding khawm a, a changtu tur te chuan a hran pahin an zir ho dawn a ni awm e. Keini role kha chu a ho tham deuh a, zir ve ngai an ti lo aniang. Changtunu i sai loh hram beisei ang, tiin ka thiante pahnih chuan min fiam min fiam a, a chet ngei awm vaih chuan a chalah ka vawm duh hial ang mawle. Dar thum pelh hnuah kan bang a, house dang chuan Romeo and Juliet te original drama te an chang dawn a, kan drama chan tur kan han sawi te chu an nui a za deuh a, mahse Romeo and Juliet kan chang lo tur chu lawm tak ka ni, Rebecca-in ka bialpa ka Romeo ka hmangaih tih a a han ko vel tur chu ka ngai ngam lo, a ngaizawng nasa ve thin tih ka hre ru kar a. Mahse a Romeo ni lo mahse a zawl pala a ni dawn alawm, Rinte thik chi a nih chu Awmpuia bulah sawi ngei ngei rawh, nangman chang ang che, i chuh loh chuan i thik leh dawn a nia, thla te an la anga magazine ah an lang chuai chuai dawn a nia, tiin ka thianten min fuih pawrh zui a, nuam ka ti lo telh telh. Drama chan hmain Rebecca chu dam lo se a tha ang, te an ti thul. Rinsangpui, changtunu pawh i chang phan ang e, changtupa chang lo tunu i ni dawn elaw? Lalpeksanga'n a lo tih chuan rum theih tawpin ka melh a. A takah changtupa changtunu ka ni tho alawm, ka ti ve ngat a. A hnunga awmpuia lo kal chuan a rawn hre pha aniang a nui suk suk a, ka darah lo kuahin min pawt hrang thuai bawk. Lo len chu i duh em? A tlai tawh ang reng si a, i duh leh a sawi zawh hmain duh e ka lo ti pawr hlar a, a nui leh ringawt tawh. Kawngah ka lo han chho ang, lo hmanhmawh rawh ka tih hnu chuan a bike lam a pan a, keipawh Kimkimi te rualin ka kal chho a, kawng chho kan kal lai chuan kan hnung lamah hmeichhe thenkhat an tawng nak nak a, awmpuia hming an sawi vangin ka lehhawi rang hle bawk. Canteen-a kan hmuh fresher hmeichhe ho kha an ni. U Noeli nen an inngaizawng emaw ka tia, mahse vawiin ami kha a bialnu an ti, hmeichhe pakhatin a tih chuan ka khi ve sak a, mahse a bialnu thik thu a chhe lutuk, awmpuia thian hmeichhe ho chu a ngei vek zel an ti, hmeichhia a biak pawh a phal lo an tih chuan ka inpet ruh nghal teuh a, tu lo sawi kual nge tih chu rindan ka nei thiam mai bawk. Zawl kan thlen hma deuhin awmpuia'n min lo tlan pel a, a hnungah scooty in Rebecca-in a lo zui bawk a, Kan hnunga mipa kal ho in an lo au fiam hlut a, tun atangin an dem nghal der chu a nia. Mi hmai zahna chang pawh an hre hlawm lo. Awmpuia min lo nghahna kan thlen rualin bike ah ka lawn vat a, min thlek huang huang hlawm mai. Midang melh duh map lovin hma lam ka melh ngar a, I tha maw? a tih pawh chuan ka chhang lo, ka lawm lo deuh tlat. I va ngawi chawi ve, kan tlan chhuah hnua a tih chuan mi zawl pala i nih hi ka ti khawlh a. A nuih laiin kei ka thu tum bur thung. Mahse ka tual vung i nia lawm a tih pawh chuan ka la nui thei lo reng reng. Rebecca inti thei hmel ngawt kha ka mitthla ah a awm. In inchuk dawn em? Ka tih chuan engah ngawt maw tih pahin min lo thlek vat. Hmanlai thawnthu ah an inchuk ngai lo tiin a nui hawk hawk a. Kei ka lo thaw huai thung. Romeo and Juliet ah khan an infawp angem le? Bawngkawnah daih an awm vangin rei lenna hun pawh ka nei lo ang, kalkawng ringawt pawhin hun a heh. An in kan thlen chuan kawngka a lo inkalh thiap a, Assam type inchhawng a ni a, an inhnuai chu nupa rekin an luah thu te min hrilh a, an inchhung chu ka rin ai takin a nuam a, an che fel fai hle tih chu en thuak pawhin a hriat a, mahse Awmpuia chuan pindan a nei miah lo. A mutna ka zawh chuan thutthleng a mut thin thu min hrilh a, mutna phah buai ka peih lo a, thutthlengah ka mu mai zel a ti sam et a, khawiah nge lehkha a zir thin ang tih te thlengin ka ngaihtuah. Ka leng rei hman tawh lo ang, i thawmhnaw suk ngai lo la la ka lo su thuai thuai ang, ka bag dahin choka lam pana a kal chu ka zui a, engmah suk a ngai lo, ka inbual pahin ka su mai zel alawm a tih pawh chuan chhuat ka lo nawt ang aw, eirawng bawlpui te i ngai em? ka ti leh thuai a. Engmah tih a ngai lo a tih zel vang chuan chet vak ngaihna ka hre lo. Eng nge ka tih ang? Ka ti he haw a, puih ka duh vanga zui ka nia a inthlahrung em maw ni? Lo va thu rawh, thingpui ka lo lum ang a tih chuan che chang loin ka melh reng a, I rawng ka bawlpui ang che ka ti leh hram a. Tlai tin a buai ziah sia chhe te tala puih ve ka duh. Thingpui lum tuma gas a on lai chuan a hnungah ka va ding a, nghet deuhin a kawngah ka kuah zui a, ka kut a lo hum rang hle bawk. Vawiin chu ka ngai tlat che, zawi tein ka ti a, keipawn a tih rualin ka kuah nghet leh sauh. Ka lam hawia a rawn inher chu a hmui ngawt ka lo melh. Kan infawh khat zia ka hre chhuak a, inkuahna hun tak ngial pawh kan nei mang lo. Thingpui inzawhah ka thlah leh nghal ang che, i haw tlai chuan a chi lo ang, midang lo haw hmain ka thlah che a ngai bawk a, a kutin ka sam a lo hui kiang a, ka benga min zeh sak lai te chuan a mitah ka en kalh a, ka hmuh tirh phat atang khan a hmeltha ka la ti hliah hliah reng. Eng nge min duh chhan? ka ti chhuak phawng a, a hrethiam zan lo aniang a hmel a buai nak a, min duh chhan ka hre chak e, zawi leh pangchang aw ka zet a ka tih chuan i hmeltha em alawm tiin min nuih var var a, hmeltha min ti chu ka beisei loh lam daih a ni, ka nungchang a duh ka lo ring zawk a, ka mizia hi i duh tel em? ka tih chuan a bu nghat nghat. Min hip vek, nangmah tawp hi ka duh che, ka darah rawn vuanin a lo kun hnai a, fawh rem turin ka lo insiam rem ve sawt sawt. Dim tein min lo fawp a, ka kham lo. Keimah zawk chu dingdi hlipin ka han fawp nawn leh a, min dimdawi leh lutuk hi ka duh khawp lo thin, min fawh te hi a inthlahrung thinin ka hria. Ka van ngai che, ka sawi zawh rualin a awmah min kuah bet nghal hlun a, A thin phu dup dup chu ka hre thei. Nupa han ni tawh mai ila tiraw? A ti ve phawng a, a ngaihtuahna ka hlimpui zia chu aw. Hei hi kan inluah ni se kan pahnih chiah cheng ila ka tih chuan ka neih hunah che chuan mi inluah loin keimahni inah ngei kan awm zawk ang chu. Hna tha deuh ka neih hunah ka nei ang che, lo rinawm char char la. Thu tak zet hian a ti a, a hmel en tuma ka hawi chho chu kan inmelh chiang ngang mai. Nangmah zawk hi rinawm viau rawh, midang min neihsan daih ka ring, ngaizawngtu i nei thei si, ti tau aw ka taka ka ti leh chu mawi fahran hian min nui a. Ka lerh loh zia i hriat kha ka first love i nia a awm chhun i ni bawk ang, a ti leh nghat a, rinhlelhna chhe te mah ka nei lo. Ka thik thu a chhe viau nain ka ring em em lui a, amah han dem a han thinrim khum tur hian a lakah rinhlelhna ka nei ngai lo. Hei hi kan inkar a that reng chhan pawh aniang, inrintawnna kan nei tlat a ni. Thingpui kan siam dun a, chhangthlum an zawrh bang aniang plate ah a rawn chhawp hnawk a, zan rilṭam a ei ah tiin a then chu min fun sak a, lawngchhang leh jalebi tih ang reng a ni a, a then chu a ut lek lek. Chhang siam i thiam tawh si, innei ila thingpui dawr siam ve mai ila, fiamthu a ka tih chuan a nui a za khawp mai. I dream a hniam lutuk, officer nupui nih i chak zawk lo em ni? a ti khauh a, chu lam chu ka lo ngaihtuah miah lo. Ni tak e tiraw, lehkha i thiam thei ropui mai sia, han officer luah mai la, ka tih chuan a nui ve suk suk a, ka han ngaihtuah thui zel a, a nupui nih chu ka chak tawh a ni. Kan thingpui inna no ka sil lai mekin pawn lamah thawm a lo awm a, Lalawmpuia chu tukinah bawlhhlawh a paih hman lo a ni maw? Titu chu hmeichhe aw a ni. A chhungte an lo haw hman chu a pawi ka ti khawp mai a, ka zamin ka phili ruai mai. Awmpuia lo kal phei chu ka lo melh vat a, Pite-i a nih chu tih pahin kawngka lama pan a, Tinge bawlhhlawh i paih loh, i nang hman leh pek lo a ni maw? Nutling aw in a ti ri leh. Tukinah bawlhhlawh paih a lo kal lo, naktuk zingah a lo kal ang, Awmpuian a tih ri chu ka hre pha. Gas pawh fit nghal rawh ka ti sia, fit loin i lo han dah tawp a, nutling aw in a tih leh chuan chhanna ka ngai chang a, mahse thawm dang awm loin Awmpuia chu a lo lut zui a. Ei rawngbâwl hmain ka va thlah ang che, a tih rual deuh thawhin hmeichhe pakhat a lo lut a, nutawi te deuh, thau lam deuh leh mitmeng lian zet mai a ni. Min rawn hmu chu min melh phawk hle bawk. Pite-i a nih hi, a tih chuan ka han nuih ve ngawt a, min nuih let lo chiang kher asin. Tunge a? a lo ti bul hmuk a, ka thiannu a nih hi, Awmpuian a tih chuan eng nge a lo ti a? a ti leh kher a, a tawngkam chu nel awm lem loh tak a ni. Lengah ka sawm a, vawiin chu kan bang hma deuh a, tiin Awmpuian a chhang a, a tawngkam a dam dup reng. I bialnu maw? tih pahin a pite-i chuan min rawn thlek nawn leh a, lo nuih bak chu han tih vak ngaihna ka hre lo. Aw, ti a Awmpuiin a chhan chuan class in tlan bo em ni? a lo ti leh hmuk a, a nel awm loh sa tehlul nen a rilru a chhiat hmel ka ti. I va lo haw hma ve? Awmpuiin a tih takah chuan a hawisawn ve ta hram a. Dawr bulah mithi an awm a, kan inkhar hma phah a nih hi. Customer neih that ni ber kherah ka ui tak tak a ni. Ti nuah nuah chungin pindan lam a pan a, a kal bo ta chu ka lo thaw huai mai. Min thlah hman dawn em ni? I pite i a lo haw hman bawk sia. A nihna takah chuan amah chu ka inthlahrun pui a, a pite i kha a nel awm loh em a, kei chu bus pawhin ka haw thei a, min thlah lo zawk mai sela tha in ka hria. Ka thlah dawn che nia, kan hrilh hmasa phawt ange, a tih chuan ka kut thu hulin bag ka ak sawk sawk a, mahse a pite i a rawn au leh lang lang. Thing zai dawrah phuai zuk la rawh aw, gas i ren thiam lo lutuk a, thawkah chhang pawh kan zel a ngai tawh, dawr an khar hmain zuk kal thuai rawh, a tih chuan Awmpuia hmel chu ka en vang vang a, ka lainat ru ngang mai. Zuk kal mai rawh, bus in ka haw mai dawn alawm, ka ti leh chu hrehawm a tih hmel khawp a, min lo nghak mai la ka rei lo ang, a tih chuan chhan mai dan ka hre lo. Ka haw thei tak tak ania, min ngaihtuah suh, ka tih lai mekin a pite-i chu a lo chhuak a. Ka thiannu thlah pahin ka rawn la haw mai ang, Awmpuia'n a lo ti leh vat. Rei lo la, ka nuam sam lo ania, i nau lah in ka lo haw har dawn atia, eirawng i lo bawl leh mai loh chuan awki dam ang reng deuh hian a ti a, chuti chung chuan a hmel a tum bar reng lawi a, ka awm ve vanga insum mai mai a nih ka ring. Ka ngei ru riau leh nghal a, Awmpuia lakah hian a that ka ring miah lo. Ka lo haw har lo ang, Awmpuian a tih chuan a chhang ta lo a, kei lah pek chuan dawhkana ka chhang hawn tur chu theihnghilh hlau lutukin ka va ban a, chuta min lo en dan chuan min ti ṭim sung sung thei. A mitmeng lian zet leh a eyebrow dum huam te chu a rap awm ka ti. Pawn kan chhuah hnuah a van sual hmel em em ka ti chhuak phawng a, a mizia ve anih kha a tawngkam a bul ve a, a ti mai a. Chu zawng ka ring zan lo, a rilru a chhiat hmel tlat. Haw kawngah chuan eng eng emaw ka zawt nual a, an khua chu khawchhak tlang dung lamah a awm a, an chhungkaw chanchin pawh tlem a zawng chu min hrilh tawh. A nu leh pa an la dam a, huan siama ei zawng an ni. Pi leh nau hmeichhia a nei bawk a, a nau chu piantir atanga mitdel leh bengngawng a ni a, amah hi chhungkaw innghahna tak tak a ni bawk. I pute ah hian a duat che em? tih a ka zawh chuan Duat teh reng mai inah a awm tam lo a tiin min chhang a, a pite i a fel em tih ka zawh chuan a ngawi deuh vang vang. A thinchhe deuh mahse a sual hran lo a ti leh mai a, ka hre chiang lo chungin rinhlelhna ka nei ru tlat tawh. In lama a buai dan te ka hre ve reng a, inbiakna hun pawh kan nei tha thum lo a, ka biak apiangin eng thil emaw tiin a buai ziah a. Lehkha zirna hun pawh a nei mang lo ang ka ti thin kha a nia. A pite-i ka han hmuh takah khan an chhiahhlawh chei deuh thawh ah ka ngai. Ka ngaihtuah tluk tluk a, ngaihtuah tam pauh leh rilru a na ru veng veng mai a ni. In kan thlen chuan gate bulah kan ding ren rawn a, ka ngaihbel nge hlim lo hmel a pu tlatin ka hria. A nui takna a a mitmeng erawh a dik zan lo. Naktuk chu hna ka thawk dawn a, zingah message ka chhan loh chuan i lo hre mai dawn nia. Tiin min chah thlap a, inrinni apiangin a inhlawh a, a chang chuan zanah te pawh thil thiarin a inhlawh thin. A tumruhna leh taimakna te hi ka ngaisang a, hmeichhia ten mipa tha kan tehna ang zawng zawng hi a neiin ka hria. Ka mitah hi chuan a tha thlawt a, tu mipa dang mah hian an khum theih pawh ka ring lo. Gate a ka luh hnuah a inkhalh chhuak a, in lam pan tuma ka inher chiah chu kawngka atangin uite a rawn tlan chhuak a, A hnungah unaunu a lo chhuak ve zat bawk. Vawiin chu i van bang har ve, a ti liam puat a, pangpar awmna lama uite tlan chu a um thuai bawk a, tu uite nge maw a lo hawn ni? Khawi ami nge? tih a ka zawh chuan Muani uite a nih hi ka kawl sak rih dawn a, phur hmel deuh hian a ti a, han pawm mai a tum chu a dah thla leh rang hle. Mother-in a duh lo ngawt ang, ui hmu lo hawteh a nia. Kan thenawm nu ui lo hruai thin pawh a sawi sel ziah a, a dah let tir duh ngeiin ka ring. Lo sawi miah suh, ka pindanah ka thuk ru dawn alawm, a tih chuan ka ner nak a. Nuhlimi hmuh loh tura thil thup chu a har khawp ang. Ka mihring hrawn tawh a zawnga khirh leh che fel fai ber a ni. Inchhungah luhsanin eirawng ka bawl a, unaunu lo lut chuan ui chaw tur a siam mawlh mawlh a, a nu lo haw hmain a inthiar filim pui thuai bawk. Nuhlimi a lo haw chuan eirel ka lo peih fel chiah a, thei buhfai a lo hawn teuh mai. Pathum kha i pindanah kawl rawh, thei in ei tha duh lo leh lutuk a, pek thlap thlap loh che u chuan in dah chhe hman zel, tiin U Lizzy nen pathum ve ve min pe a. Chutih laia ui bauh ri a hria chu a hawi phawk khawp a, mahse a bauh chhunzawm lo hlauh. Zanriah ei khamah rei lo te ka nu ka han bia a. Dawrah mi an tam aniang thawm a ri nawk nawk a, a tawng a hriat hleih theih lo. Ka pa erawh ka be tlang thei lo a, tunah chuan camping an neih mek ka ring a, hetiang hunah hi chuan biak buai loh thain ka hria a, a hman hunah min lo be ve mai turah ka ngai. Lehkha zir ka tum zet a, ka mut chhuak chu ka ham zing khawp mai. Sana lah chuan Dariat a kawk ve ek ek chauh a, muthlu chunga thil chhiar chu beng lehlamah a chhuak nghal zel a ni ber. Pindan lehlam ami U Lizzy erawh a tawng barh barh reng a, a chang leh a nui ri hawr hawr a, darkar khat chuang zet chu phone a hmang tawh. Ka ning ta deuh chuan intih harh tumin kawtah ka va chhuak a, boruak chu a thiangin thli a thaw heuh heuh a, zan lamah hian pangpar te hian rim an chhuah nasa zual a, gate sira Jasmine par chu kawngka bul atang pawhin a rim a hriat thei. A kung bulah va kal hnaiin ka han hnim vang vang a, a rim tui zia chu aw. Awmpuia ka text a, enge a tih ka va zawh chuan phuai a sawh mek thu min lo hrilh a, phuai chu enge a nih pawh ka hre lo. Thlalak min lo thawn a, thir hmanga siam te reuh te ah hian thing zaina nawi eng emawni hi a lo hnawh muk tan a, a chhang kanna tur a ni awm e. Zan in chu sawhcher kan siam dawn a, ka mut dawnah ka lo hrilh ang che. A tih vangin rei lo te chiah kan inbia a, pawn boruak a nawm em vangin ka la lut duh mai lo. Zawi tein zai ka play a, pangpar pot bulah thuin van lam te chu ka han hawi kual a, arsi an de sep sep mai. Ngaihtuahna chuan kan khaw lama fang kual a, kan dawr te chep ve ang reng taka ka nu che melh melh tur te chu ka mitthlain ka hmu a, lung a leng ve tak zet. Rei dawn ka thut hnu chuan ka harh vang ta deuh a. Pangpar rim lah chu a rimtui dawn tehlul nen eng emaw uih hak hi ka hre leh thin a, gate pawn lamah ui ek a awm a nih ka ring. Thawh mai tuma ka inbeng kang chiah chu thawm mak ang reng deuh ka hria a, phun bul bul thawm a ni. Gate lam ka hawi vat a, tu emaw kal liam chiah chu ka va hmu hman a, lo kal tum thulh leh te pawh a ang. Chutia uluk fahrana gate pawn lam ka va thlek lai chuan veilam bang hrulah thawm dang a rawn awm leh a, Ka hawi chho hman awr ang, tu emaw hi a rawn tum thla chhak a, ka sir maiah a ni, kan inmelh chiang hle bawk. Ehe, nangpa chu a va uih a ni ra nawk a, chutah a kut chu phulah a tat nghal nawk nawk a, ui e ka nem pher a ni chiang mai. Enge i lo tih dawn a? Min chhang loin a uak zui that a, a kut chu a la tat fai mawlh mawlh reng. Enge i lo tih dawn ka tih chu i rawn lut ru leh nghal a. A va han ten awm e aw, ka lam a rawn hawi a, Lizzy a mu tawh em? a rawn tih zawm zat a, Mu tawh, ka lo ti bul hmuk. Min lo koh sak lawk teh, a tih chuan phawk fe in ka melh a, Nuhlimi a hlau lo em maw ni? A muhil tawh, a nu a la mu lo, a hmuh vaih che chuan a thinrim viau ang, tiin ka han sawi thaih a, a ngaih pawimawh loh hmel khawp mai. Thawh pahin kan in lam chu a hawi vang vang a. In hnung lamah tukverh a awm tiraw? A ti leh ta mai, a va han mawl. A teuh lo, inchhungah luh tum reng reng suh, ka lo ti vin hlur a, kan in lam chu a la thlek vang vang tho, luh a duh ngang aniang. A nau em ni i nih? Ti a ka lam a lo hawi chuan ka bu vat a, I u chu a la thinrim em? A hrilh che em? A ti leh a. A huat zia ka hrilh hrep dawn em maw ni? Ka nu in a hmuh che chuan police a phone duh ang, U Lizzy pawn a ngei ngawt ang che, a lo check tlak a, a la thinrim reng a ni maw? Zawi deuh tak hian a ti a. Unau nu khan a bialpa ang pawh khan a ngai chiah lo kha a nia, he pa hi chuan inngaizawng inhausa tleh angah a inngai a nih hi. Midangin an lo hmuh hma che in chhuak leh vat rawh, tun ang huna lo kal te i tum reng reng, luh ruk te i la tum zui a. Ka vin khar khar laiin a phone a lo en daih a, U Lizzy a call aniang a han ngaithla ren rawn a, a inpet ruh nghal ṭalh ṭalh. A be duh lo che anih kha, ka ti leh chu ka lam a rawn hawi thut a, Lut lova ko teh, a lo chhuah hma chu ka kal dawn lo tih hrilh rawh, a ti a, min vin ve ringawt nia. Gate bulah hian ka lo awm ang, tih pah a a lo thut hniam rual chuan a uih nghal huk a, hnar ka lo hup rang khawp. A hriat viau elo, Phawk fahran hian a ti a, kei ka lo bu sawk sawk. A va pui e, tih pahin Jasmine par chu a va hrawm nawk nawk a, mai mai a, a ban puamah ka lo ben sak zawt a, a kut a la sawn rang khawp mai. A la nam em? Ka hmai bul chetah a kut a rawn lek a, a uih zia chu pum a let but a, ka uak nghal that that. I tawp em mai ah rawn lek hnai reng reng suh, ka melh rum al a, a kut chu a la hnim zui leh nghal. Ui a ti ve tho aniang, ner nawngin a thle sawn a, luak a la tum zui. I va han ṭawp mai mai tak, kan luhsan daih teh ang che. Bang lam pana a kal lai chuan ka tho vat a, Hrilh rawh, a rawn tih pawh chuan ka hawi let duh tawh lo. Mahse, inchhung ka luh hnuah U Lizzy chu ka hrilh sak ta tho a, ani lah chu a lo thinrim em em khawp a. Ka chhuak awm lo, a ti bur a, kohsak ka tum lem lo bawk a, ka hrilh chu ka duh tawk viau a ni. Ka pindana ka luh hnu chuan phone a an inbe thawm ka hria a, Haw nghal rawh, vawi khat mah rawn kal tawh suh, ngaihdam indil a tul tawh lo, ka ngaidam ang che, mahse min lo be tawh suh, tih ang reng sawiin unau nu chu a tawng ring khawp mai. I duh leh zan khua pawn ding rawh, ka rawn chhuak chuang lo ang, a ti deuh hmak a, Ben Uia chuan kalsawn a tum lo tak tak aniang. Lehkha ka zir a, rei vak loah chuan U Lizzy thawm pawh a reh zui a. Awmpuia min lo biak hun nghah pah nen a khat tawkin phone ka bih leh thin. A message ka dun ve meuh chuan dar 11 a ri thuak tawh. Kan inbual lawk ange i mut a la chhuah loh chuan min lo nghak la, week laia zir tur kan inhrilh dawn nia tih ang reng a lo sawi a, zirlai chungchang sawi dun ai chuan inkawm mai mai ka lo chak asin le. Awmpuia inbual ka nghah chhungin ka lo muhil hman lek lek. U Lizzy tawng thawmah ka harh hlawl a. Mawl lutuk ka va han hne zo zai tak, a ti vin hlak hlak a, a pen thawm ka hre zui zat bawk. Ka pindan kawngka hawnga ka va dah chuan parda a keu lai ka va hmu a, tukverh darthlalang chhanah chuan a bih kual duk duk a, a hmu aniang. Ka vawm chawrh dawn em mawni? a ti zui hlak a, nui an ti za deuh. A haw duh na nge? ka va tih chuan a mawl ania aw, ka nu ka hrilh dawn zawk em mawni? a ti niah niah a. Ben Uia pawh chuan a tlawm la ve tawh lo em maw ni? U Lizzy lah chu a chhuak duh der mai si lo va, luhlul leh luhlul an inrun lui a ni ber. Han inbe tha sela chuan an mizia pawh a inang dawn khawpin ka hria. An inkawp rem nek mai thei a ni. Pakhat lah khan a han at chelh hmel em em khawp a, hetianga min at chelhtu neih te chu a nawm dawn tehlul nen, keini ve chu duh ang pawhin inkawmna hun kan nei thei lo a nia. Awmpuia hi min hmuh tumin lo kal ve sela chuan engtiang takin nge ka hlim ang? Bangah te lo lawn liamin lo luh ruk te han tum ve sela chuan ka ngaihtuah zawng ringawt pawhin nuam ka ti. Vawiina a thil sawi te kha ka ngaihtuah let a, officer nih a tum thu a sawi lai mawlh kha. A nupui ka nih chuan officer nupui ka ni ang a, hmeichhe dangte chuan min thik nasa dawn hian ka hria. Suangtuahna ka nei thui sawt hle a, a chhan pawh a tum ruh zia te, lehkha a thiam theih zia te ka hria a, a tum phawt chuan a hlawhtling dawn tih ka chiang a ni. Kei a tih tur chu lo thlawp a, a tan a rinawm zawng a ni mai. Hmeichhia te kan van neih zia hi chu aw, lehkha a thiam thei lo viau mah ila, pasal lehkha thiam thei leh hlawhtling tak kan la nei tal a. Hmeichhia a ka lo piang hi van nei riauin ka inhre tawh, mipa ni ila chu ka lak tlak dawn loh riauin ka hria. I mut a chhuak tawh em? A rawn tih chuan sana ka en vat a, a tlai viau tawh. Lehkha zir phei chu ka peih tawh lovang. Chhuak tan der e, i la zir dawn maw? Rei lo te ka chhiar ang, i duh leh min mut san la, note ka lo siam sak dawn che nia, a ti a, ka lak tlak loh zia hi chu hai lo ve tak a ni. Mut hmain rei lo te inkawm lawk ila, weekend ah ka ngai thin che i tih kha, beisei nei fahran a ka va tih chuan, Ka ngai che alawm, i bula awm ka chak, a ti ve ngei a, ka ngai nghal vawng vawng. Sunday ah tal hian lo leng thei la ka ti, ka han ti leh a. Sunday chu tih tur a tam thei lutuk a, inveng hla viau lo sela chuan ka lo leng hman tur a nia, a ti a, hre ve reng tan chuan han ngen luih vak thei a ni thin lo. Naktukah hnathawh i ngai sia nang pawh mu har suh, exam a la hla alawm, ka tih hnuah kan inmang tha a, phone ka dah zet tawh hnuah ka hmangaih che tih ka va thawn leh a, Duati tih thu a rawn thawn chu ka en nawn tluk tluk a, ka muhil leh thei lawk lo. A lehkha zir tih buai ka hlauh vangin mutthilh ka tum a, U Lizzy pawh a muhil thei bik lo aniang a kha tawkin a tawngthawm ka hre leh thin. Zingah chuan ka harh hma khawp a, harh tawh chuan mut reng hi ka peih thin lo. U Lizzy ui lah chu pawn chhuah a chak aniang a bauh reng a, nuhlimin a man phah ngei ang. Hmanhmawh deuhin unaunu pindan lam ka pan a, a uite in min lo hmu chu a mei a hem vat vat a, U Lizzy a lo harh ve chiah bawk. A zun a chhuak aniang pawnah kai chhuak mai teh a tih vangin ui chu ka kai chhuak a, kawtah va zun tir ka tum chu kawngkhar ka hawn rualin tum loh deuh ka va hmu a, min ti hamhaih ang reng. Kan veranda ah ban nghengin a lo mu thlu pek a nih chu, a haw lo tak tak. Hey, engah nge khalaiah i riah ngawt? Nuhlimi a tho hmasa ang tih a hlauhawm ngei mai. Hey, tho vat rawh, a hnungah ka va pet dat dat a, a la harh thei lawk lo. Ben uih, tho rawh, tho rawh, haw vat rawh, ka nu in a hmuh vaih che chuan aw, i ngal ruh ka khawng tliak ang a tih che kha, ka khupin a hnungah ka va do sawk a, a rawn hawi chho chu a phak chual a, a meng hlei thei lo. Lizzy a tho tawh em? a ti hmasa ber. Tho lo, a hmu duh chuang lo ang che, an lo thawh hmain haw vat zawk rawh. Va kai tho mai teh a, a la ti cheu. I mawl em mawni le, a duh lo che tih hrethiam ve mai la. Beidawng zetin ka melh a, muang fahran a lo din chhuah takah chuan a sa a tha vei phian a, a hmel ner nawng reng erawh hmuh a ninawm. A balh hmel bawk si. Kha, i uih pawh a reh tawh kha, va haw tawh rawh, ni dangah chuan lo kal duh tawh miah suh. Uite en pahin, Ka lo kal awm em mai a, min lo ning ve vak suh, a ti bul a, mai mai hian a, I thu thu, i beidawng haw ziah ang a ni mai alawm, tih pahin ui chu ka kaisawn ta daih a, pangpar hunna bula phulah ka va kai phei a, a zun a lo chhuak tak tak aniang, rei nghah pawh a ngai lo. Uite a zun zawh chuan luhpui leh nghal mai ka tum a, Mawlliana chu kawngka bulah a lo ding tlat a, min dal zawng tak leh nghalin, Hei lo per aw, tih pah a a lehkha min pek chu phur lo deuhin ka laksak a, han keu pharh mai ka tum chu, Chhiar hlek suh, a lo ti vin hlur a, ka khup leh zal zal. Pe ang che, a ti nghat a, ka chhang duh lem lo. Ngawi rengin gate lam pana a kal chu ka en liam a, hnup hnup mai a, a khawngaih thlak zawk alawm le. U Lizzy te ang a han duh ve hluah hluah chu a ni sia. A kal liam ve leh a lehkha min pek chu ka en a, ngaihdam dilna thu hi thui fahranin a ziak a, a hawrawp lah chu chhiar har khawpin a chhia. Ka hmangaih lutuk che. Tih thu lah chu vawili lai a ziak a, a bak zawng chu a inthiam loh thu leh a ngaihdam hma chu a lo nghah reng tur thu vel a ni. A tawp lamah unau nu vanga a mittui a tlak thu a ziak tel a, ka lo zak ru deuh. Eng pawh chu ni se a tum a ru em mai tiin pek sak ngei ka tum a, mawl ti viau mah ila ka ṭan ve riau alawm. Mipa hmangaihna avanga a han zawr hnup hi chu a hmuhnawm tlat. Unaunu tan ka duh vang pawh ni hran loin a duhsak awm ka ti a ni ber. Inchhunga kan luh fel hnuah uite chu a e leh lawi a, a zun lai te khan ek law law tur a nia. Zingkara ek then ka peih lo asin mawle. I chhungten ek hun bi an siam lo che a ni maw? Pi berin a hmuh vaih che chuan a pawi dawn teh a nia, Ben ui a ang mai. Ka lo tih lai mekin U Lizzy a lo lang a. A eh ania, nangman thian rawh, pumpai a ti nuam lo, ka lo ti zung zung a, Ben Uia lehkha thawn chu ka pe nghal thuai bawk. A lo kal leh elaw, zing zingah awm ngaihna a va han hre lo tak e aw, a ti vang vang a, a ninawm ve duh khawp ang. Nizan khan a haw reng reng lo, veranda ban nghengin a lo thu tlei var a nih dawn kha, ka ti a, a muhil tih kha chu ka sawi duh lem lo. Kham awm em mai a, a thiante bulah sawi a ngai a nih hi, a ti nuah nuah a. Lehkha chu a bih thuak a, chhiar pawh a chhiar zo hman lo ang, ui ek then nan a hmang daih. A ngai ho mai bawk si a, tih ngaihna hre loin ka en liam ta ngawt chu a nia, a zia lo ka ti ruh ang reng. Chawhma chu inchhung sek rek ka khawih a, ka chhungte lah chu uite vangin an inhnial reng a, a tawp a tawpah U Lizin a va dah leh ta ngawt a, A kal hlan te chuan Nuhlimi chu a phun reng a, ui hmul a zawng kual thul. A naupan laiin uiin a seh tawh a, tun thlengin ui hi a huat phah a ni awm e. Thawmhnaw bal te ka su fai a, chawhnu lamah chuan TV en pahin kan mu der der a, ka bialpa reh lutuk mawlh chuan ngaihtuahna a luah. Miin a awm ve ve si, kan khawsak phung a inthlau a, ka nuamsa bik hi awmpuia ka lainat phah thin. Zinga a message ka chhanna pawh a la en lo a. Tunah chuan a pocket money tuakin hna a thawk mek ang a, mi hnuaiah hah taka hna a han thawk tur te chu ka mitthla a, hnuk a ti ulh ṭun thei. Tlaiah min lo call a, zan lama a inhlawh leh tur thu a rawn sawi a, an lungrem tur a lo thleng dawn a, chumi thiar chuan a inhlawh leh dawn a ni awm e. I chauim ka lo ti vat a, chu erawh chiang sa reng a ni. Mahse, chau lo e, vawiin chu kan hna a awl deuh a. Tiin zangkhai takin min lo chhang a, han inhnaih ila chu kan induat ve thei deuh ang mawle. Zan dar sawm velah a haw chauh a, a chau ve ta deuh aniang a mu hma a, mut hmunah rei deuh chu message kan inthawn a, naktuk lamah a inkhawm dawn em tih ka zawhna chu a rawn chhang ta miah lova. A muhil a nih ka ring. U Lizzy leh a bialpa vangin ka muhil leh thei lawk lo. Ben Uia kha in hnung lam tukverh bulah a ding tlat a, bang chhan atangin unaunu chuan a va tawng thin a, an thawm a ri rei khawp mai. Ka muhil tep tawh tihah U Lizzy chu a lo lut a, A haw ta em ni? ka tih chuan a niang tih chungin min chhang a, a rilru a hah hmel hle bawk. I duh leh thei ngang lo em ni a, ngaihdam a dil nasa mai che sia, ngaihdam leh chi a ni lo em ni? ka ti ta ngawt a, a mipa hian a duh hneh em a, chance pek leh pawh a awm ve riau in ka hria. Duh tawh nang, ninawm lamah a kal tlat, ka nu in a duh lo nasa bawk sia, Ngaihzawn leh ngam chi pawh a ni tawh lo, heti hian rawn ti vak vak lo sela chuan a zia deuh tur a nia. Tunah te chuan ka nun min hauh hrep phah ang, ka ngam tawh lo, a ti ve duah a, a sawi dik ve reng. Hnar a har hmel sia, ka ti leh a, ka beidawnpui deuh a ni. Tunah pawh an inhnar hlei thei meuh lo chu a nia. Ka be tha leh rih dawn em mawni ka ti deuh a, ka then chhan kha a ngaithiam lo tlat. Ti hian han be tha deuh ila, then dan tha zawk ka ngaihtuah mai ang, a ti leh chu han sawipui vak dan ka hre lo. I tih dan dan ka ti ta ngawt a, a chhuah hnu chuan ka ngaihtuah zui neuh neuh a, unaunu sawi ang tak khan inthen chhan tha tak an mamawh a ni. Zinga Awmpuia nen kan inbiak chuan a farnu dam loh thu min lo hrilh a. Nizanah a khua a sik hluah a, vawiinah an inentir ang. A na a sawi thei bawk si lo a, a dam loh ve hlek chuan damdawiin a kal nghal zel a ngai, a ti a. A aw atang pawh chuan a rilru hah tur zia chu a hriat thei. A inkhawm dawn em ka zawt a, inkhawm chu ka duh, chanchin ngaihchan ka duh bawk sia, chawhma chauh ka inkhawm ang, a ti a. Chanchin a hriat ve leh a, min hrilh nghal turin ka chah bawk. Ka nuhlimi hian Pathian ni a inkhawm loh hi a phal lo a, kan tam phawt chuan kan inkhawm ve ngei ngei thin. Chawhma leh chawhnu kan inkhawm a, kan ban hnuah Awmpuia pawh ka be leh chauh a, a nau chu a lo zia viau tawh a nih hmel. A khawsik pawh a reh a, an haw leh nghal ang, damdawi te an lo chawh a, zangkhai deuh hian a ti a, awm a ti nuam ve huai mai. Zan lam chu a buai vangin kan inbe mang lo. Mut dawnah jalebi ka ei chak em tih min lo zawt a, chhangthlum hi ka ngaina khawp a, college ah min lo ken sak fo thin. Noeli message ka dawng ve teh nawlh a, drama channa a hak tur kawrfual an thui tir dawn hi a lo nia. Ka duh ve em tih min lo zawt a, kan lan chhung a rei dawn lo em a, pawisa sen nan chuan ho ka ti deuh tlat. Ka nei sa a tiin ka va chhang a, a that chu mahse inkawi bah tur kan nia nalh deuh a hak chi loh. A rawn ti leh a, kei aiin nalh lo a hlau daih zawk ang chu. Thawhtanni class banah item nei tur ho chu kan inhmu khawm a, Lalpeksanga lah chu va hui lemah a chang dawn a, a sawi tur zirin a au luah luah reng a, hmeichhe thenkhat chu a thla lem tur siamin an buai hle bawk. Education class a mi mipa lian leh hmelchhe ve zet chu phunṭi a lemah a chang dawn a, a changtunu tur Rebecca lah chuan a han ngai thei lo khawp a. Chu pa lah chuan a thusawi dan tur a zawt ve sek a, an inhau vel chu hmuhnawm tak a ni. Sir Muanpuia'n script min lo sem hlawm a, tichhin tura min tih vangin a pawimawh lo ho zawng chu mipui thutna lamah kan kal dial a. Awmpuia atawng apiangin student dangte chuan an lo au fiam thin a, a zak ve deuh thinin ka hria. Keini lah chu Kimkimi nen tlar hmasa berah kan thu a, Awmpuia chu a kha tawkin a lo hawi leh thin. Rinsangpui, khalaia i thut te chuan Zawlpalan tualvungi a chhai ngam hleinem, Peksangan a rawn ti chu an nuih dar dar a. Ni e, nu i a hnung lamah va insawn rawh, tiin midangin min lo fiam bawk. Hrik in en sak mai mai te chu a hauh em mai, ka lo tih san a, lan khatna ah hrik an in en sak dawn miau a ni. Mahse, Awmpuia'n pawm titih a Rebecca sama han khawih vel te chu hmuh a nuam hauh lo. Kan tual vungi seng sung lah chuan no zet zetin a melh leh nghal a, ka lo ip ru ṭun reng mai. Kar tluanin tlai banah drama kan zir a, inkawi bah tur ringawt kan ni chungin kan tel ve zel a ngai. Rebecca dialogue thiam thei lo lutuk chu min ti sawt lo tu a ni. Chham hla phei chu an zirtirna lamah kan lo thiam vek hman a. A theihnghilh apiangin kan lo sawipui dual dual thei tawh. Week tan hma nia kan en ho leh tum chuan an thawmhnaw hak tur nen an ti chhin dawn a. Inkawi bah tur ho pawn kan chan dan tur takin kan ti chhin a, kawi pawh Sir Muanpuia'n a lo ngaihtuah fel diam mai. Nui ula hlim hmel deuh khan rak chul rawh u, min tia. Noeli nen kan inmelh dun ralh ralh a, kan innuih lo ve ve. Vanneih thlak deuhin kawi kaptu lamah ka tang a, Noeli kawi chhawn tak chu ka va kap tlu sak sak a, chutah chiah chuan nui a za, a lawm lo hmel hmuh chu a nuam ve tlat. Kha zawng kha a ni mai, tualvungin Zawlpala a va zawn dawnah in lo chhuak ang a, in inkawi bah lai a lo bia ang che u, tiin min hrilh a, kan lan hun chu minute thum vel chauh a ni. Eng eng emaw sawiin kan titi hlum a, awmpuia puan ven tur te kan en sak bawk a. Chutih laiin Noeli chu kawi chhawngin a lo thu sawp nuaih a, a kawi chhawn lai chu va kah thluk sak mawlh a nia ka chak ni. Ṭan tawh ang ule, an tih hnuah kawi pakhat chu ka va kap leh hram a, tum loh deuhin Noeli kapah tak ka va kap a, a thu chip rang teh e. A kap hup chungin a ding chip chawi a, a nat thu chu a sawi ngam lo. Mahse, a na viau aniang, a bula ding chhuani banah a hmer ngar ngar a, kei Mawite i hnung lamah ka tawlh phei zal zal bawk. A thu kak em a nih kha, ka ti chu Mawite i nuel zak khawp a, thutna lam pana Noeli chhuk thla chu kan nuih ru tet tet. Rei vak lo ah a changtupa ber a lo chhuak a, kawr ha lo leh puan khup chen vel veng chunga awmpui a lo chhuak chu an lo au dur dur a, a pian han nalh zia chu aw. Thahrui a ngah hmelin a changtupa hliah hliah a, ka lam hawia a rawn nui thin te chu hmuh a nuam tak zet. Mahse le, lan khatna an chang tan dawn chiah tih ah Rebecca a lo chhuak a, a tawng hlei thei der lo. A aw chu a tham chhel a, a khuh nasa mai bawk. Naktip a ni tawh a, i awm a nat chuan a va buaithlak awm ve mawle, Sir Muanpuian a ti leh ngawt thin a. Tih ni ah chuan a khuh puak vel chiah ang, a chi loh reng reng thlak mai ang u, pek sang a na lo tih chuan Noelin chang mai rawh se, min zirpuitu ber a nia, a thiam sa vek alawm, Rebecca-in a ti ta mai. Ka thu ngil hluai a, ka hma a thu Noeli chuan min lo melh ve kher bawk. A nui hmel chu ka ngei hlur, a intih thei hmel hrep leh nghal. Sir, kan thlak dawn chuan Rinte inchang sela Zawlpala tur nen an inhmeh alawm. Pek Sangan a tih rualin ka thu hniam leh vat a, chutih lai chuan Rinte i chantir rawh u, midangin an lo ti ve sap sap a, Awmpuia lam ka han en hmasa ber thung. Noeli aiin Rinte i in duh zawk em ni? Sir Muanpuiin a tih ve leh phur loh hmel deuhin ka lo ner a, Noeli chantir rawh u, ka ti ve ngat a, a chang ang tih chu hlau ru tak ka ni. Duh zawk daih e, a tir atanga Awmpuia duh dan alawm ti rawh pa a, Peksanga'n Awmpuia lam hawia a tih chuan Awmpuia chu ka melh vat a, a lo bu nghat mai. Chutah Sir chuan min lo melh vang vang a, Rinte, i chang thei mai em? Hei, Rebecca-in a thei dawn lo tlat, a rawn ti hlauh a, Lo kal rawh, tiin Awmpuia'n min lo hui ve mek bawk. Ka thiam pawh ka ring lo, zirna hun a awm tawh mang si lo, ka ti niah niah a. Ka lai deuh tlat. Mahse, Awmpuia chuan, Ka zirtir ang che, zan khatah i thiam hman vek ang, nui sangin a lo ti a. A tir atanga a duh dan a ni tih ka lo hre miah lo. Ka han ding chhuak chu min lo chhaih nak nak a, Nu i leh pa a chu eh tiin an nui dar dar hlawm.